au le tuna hian golden card download dan kan en ho don ani amasa in ka video te min lo like a min lo subscribe sak turing kang hian phot chawa chuan a top thlenga min en sak turing ron ngen bok cheu ani masabera chuan play store kan lu tanga chuan a useman app ti kan search anga chuan kan download anga kan install nuwa kan lu tanga kai chu kan ei to sa wangin kan lu ngal mai nga hi back no ti kan metanga chuan mi eligible ti a hian kan click lenga chuan ta hian state a khan Mizoram kan thlanga chuan id type a hian Aadhaar number in kan zong don ni tuna hian chuan Aadhaar number kan type lu tanga kan check anga chuan ta hian min huta chuan hei a hnuai a hian kan nomna lai lang ta tuna hian mi eligible ti om ta chuan a hnuai a hian e-card ti a hian kan metanga chuanin ta kan tu swipe chhawanga Aadhaar OTP le face authentication om ta Aadhaar OTP yang kan ti dona hei hi Aadhaar le phone number link ka ngai awangin a link lo kha chuanin face authentication hian an ti theia chuan ke chong ka link awangin Aadhaar OTP hian ka ti don ni hei kan hme hian download e-card kan hme hian ta message alo thlenga code alo thlenga chu chhut lu ngai dona chu wang chuan Aadhaar le phone number kha link anga ya hemi thlang turi chuan download e-card ti kan metanga khan message a OTP lo thlenga nga ve de tangai thina lo thlenga kan chulu tanga chuan download thein lo omanga download card te kan metanga khan download chuan hei hi print chhuah kha ani to mai ni khan chuan in ka channel te lo hlok pui ni chuan khongain min lo like a min lo subscribe turun ka gen non le cheu ni lo me